Mizoram Sarkar Nuaya Middle School Zirtir tu Kania Kumsang Kadzakua Somkua Panga Kumbul Lam Khan Mizoram Chim Lam Kho Pakhata Minsona Thingtang Khote Ve Tak Mai Annia Inzanu Fa Vel Chu Anni Ve Ome Chung Kua Om Du Vio Ma Ila Kan Fa Te Zirna A Harsatna A Oma Wangin Keima In School Quarter Chavak To Lo Hi Kavalua Kanupui Fanau Te Chuan Aizo La Trangin Min Tha Pheya ti fel ngai ang te min ti fel pui nu chuan an ho pheile ta ani ma ni chawa om chu khuwa a har thin khop mai school lama tho pui te bak mel riat kala nei vak box si lova ka tho tir chuan a hre om ve thin khop mai zana ka han mut te hian ka wak men phorin laltran puya to chong sak ngei mai o ka hmangai te u ka duat em te u in loina run riang te o in zal na lai khum lai tual in len na te mitha ana cham reng lungchim ten do na har damphot mai te u ti hla ka han ngai thak phei chuan patlinga pumpa mit tuya parol kuang theinia heti em hian kanupui fanau te ka ngai thin tak po kala shelo lung hi aleng veng thin mai zongani kan fa te hi college zirlai anni a thiam thei em lo ma se an tluang viau maya an zir chua hun hi ka ngak hlel thei khop mai huna kal ve zela ka omna a po ka tlang nel ve ta viau mai a khomi te an fel boka chome te la chu ka dong hnem thei em mai le ngala thian te po ka nei ta the thua nau pan lai atangin ramwa nuam ti mi tak kani a rem chang ka mu phot chuan ka sim thei lo ani ber mai chu khua a ramwak thin te nen chuan kan in mel hriat thuaya school chol le hun rem chang kan nei piang in ka zui ve thin ram an la nei tha khop maya sa po an la tam hle ani tum khat chu ngal rual jim na atel turin min ron soma in rin ni alo ni bok nen ka in siama ka kal ve ta a ngal rual zinga achal de uber chu an kap hliama hual chunga thingbuk noya chuan atom tatlat mai adang ron chuak zinga pathum vel chu thian ten an lo ka phluma silai keng mi panga kan oma ulbun phir ka keng ve nge sangal hliam chu akha tokin a in ro sakuk maya kan zinga mi ruata chuan aning ta deuh nge ni silai nen chuan lu chua atum ta a avapan nai hriawa thok le khata sangal chu aron lim chuak ta phut mai ruata chu aron suvir lop ni ber hian ka hria ruata lam hoizonga silai tin kan ni awangin tu man thal kan tha ngam ta lova sangal hliam chu atan bo ta ani ruata chu kan va boy som vata alo in hliam na lo hlawa kan sangal ti hlum sa te chu a thenin an chana silai keng mi pathum chuan sangal hliam nu chu kan chui zuya kan thlang deuh fe a kor ruama chuan kan zuk muta hlawa chelei theilo hian a lo oma kan kap hlum ta a asa te kan chan nu chuan kan ho ta a hlo tling kan in ti in nuam kan ti tlang hle nge huna kal zela zirna lama po thei top ka chua ka subject la ka phei chuan nau pangte po in ma an son ve ema zirlai nu le pa te po an lom thin hle ani tum khat chu ka zirlai nau pang pakhat hian homework ka pek atilova hemi panau pang hi lul deuh mai ani nge voi ni homework atana ka pek nuwa po aron ti du hau lo maya ka thin rim deuh chuan classroom chunga ka din tira abula chuan ka vakal naya enga tinge homework ila ti lo fo I thiam lo nge har satna I nei jok kan ti a ka ti pe lo tiamin han chang khan ka thina tirim thut maya ka tiang ken lai mau zung manga siam chuan aluwa ka vota pop mai ka du'a in ka lo vona dewani a thi du ta khop maya a korwar te chu a sen zul to maya office lama ka hruai pheya damdoi om ang te ka hnoi saka ngai dam ka dil mol boka ka tuam sak nu chuan thatakin class po kan la zui le theita hemi atang hian nau pangkut thak po ka sim chiang khop mai thanem ngai luata ka lo tima ma ni in ka in hrebok
he naupang hi kumtopa a pass zo lova skula bang zui ta nge ani December tha ani a Christmas mang turin khomi puite po anin buat sai trana heti la hian veng mor lama putar pakhat chu adam lova anna khop mai zantam tlai war pui ani to a chanchin an soidanin atlang wal lai chuan ram wachal tak mai sa po kap thei tak ni in an soi a then phei chuan lasizol te po anti hialani putardam lo men pui chuan zirtop zana kawakal ve a zanin po hi adai to ngut lowang anti rudeu sar sar hloma ma se eng em ti lo chuan kan tlai wa le ta kho en nu chuan ka ho a reilo te kamu ha dam seka ka han har le chuan ni an lo sang to khop mai ei rong te ka bol zo nu chuan cho ka eya ramwak turin ka in buat sai ta a ka ulbun phir chu ka ti faya ti chuan si mual lampanin ka chuak ta ani si mual ka then chuan sa hnu thar tha tak tak te po ka hmunuala sakhan thadeu mai a hnu po la thar tha em mai ka hmu a ka chang ta a reife ka chan hnu chuan sajuk ki hreunal em mai hi an lo chuaka kawa chang chuak fu em tiril ru neu chungin uluk fashanin ka hantin wanga thalka thla don chi a chuan sajuk mel chu a in thlak ta dai mai putardam lo mel chi a khan ka hmu a kamit te ka han nuai le thul ka kap om tho che mai tiril ru chungin ka kap ta thuai maya sajuk chu a eu thota atlan cheta dai maya kawa en thuaya liam nu ma eng ma mu tura omlo athi sen farpo mu tura omlo wani a fu khachu ka fu chiang si a mak ka ti hle ani ka ngai tu na a buai ta dewa engtia sajukha putar mela chang dai nge niang o ti in ka ngai tu ani mundanga hanwa kual le po ka phurte chiam to lo ka ho ta ngala thuife ka kalhnu chuan si tuibula ka chola tui chu va in ka tuma ka han kun chu tuya chuan ka mel lang lovin putar mel kha ka mule a ka phudeu zoka ka hnung tol dor nge ka han en thale a ka mu chun zom talo thungani tui ka in zo chuan ril runuam lo deuh chungin ka ho ta ngala kho chung ka lu chuan putar te ina khan an lo om deuh lai laya thil om zia ka han zot chu an lo thi fel to an lo ni a mak ka ti tel mai sajuk mel in thlak le tuya ka mu kha putar thlange ni ang lasizol an ti te kha tak ani thei mai angem rilru anuam lo khop mai ti chuan ka ho a ka in bual faya ei rong ka bol zo nu chuan cho te ka eita a mithi in lama chuan ka kalzui ve ngala hemizan hian tlai war pui ani a karil ru anuam lo khop maya ka ngai tu na akal thui hle a he ka thil ton hi mi te hril chi ani angem ti po ka ngai tu na sa em ani khote takte ani awangin ka thil ton te kha soi chuakila khopum adeng chuak ngalanga keima thleng po in min mu kholo phang ti ka hlawa wangin ka soi chuak du talowa tuna po akho ming te thup thlatin ka han soi chuak ta ani he ka thil ton hi mak ka ti em mai ani kumsang khat zakua somnga paruk kumtira khan sialsuk middle school a pol rukzir turin kalut ve a chungte nei reng ma ila hostela om chu zirna lama ka that pha zoka karina wangin om ka tumta a hostel chu leichuat abangda pata ani a mi somvel zet kan om theiani school bul mai kha ani a school kalpo anuam hle mai kan zinga chuan lam chip khuwa rang chuana apuitin hnu a school kal alo om ve a mi fel le sa khomi le mi thamuan tu berani cholni zinga po tong trai na min nei pui thi nani school venga chuan school nen in paruk vel kan ni a akho har thak khop mai khuwa hi kan va mu phak lova kan inkara hian than mual le thing mun a oma lui korzau tok tak a oma keini naupang tan chuan akho har thlakin
zana kan hlau thina zana kan leng chuak ngam ngai lova pona kan zun zung te hi kan tlan lut rok zel mai ani are vung maya khua a om thom ri wa po kan hre phalo kan pia lok chu mun chung ngo dur zau tak hi ani a voi khat chu kan zirtir tu pichoi te sum muna bong thlun chu sakein aron la a kan hlau hle mai ni khat chu lam chip mi pakhat thing tla hi sial suk damdoi ina anron phurlu ta kan ho tu usang chuana te khua ani awangin anma ni troi om turin hospitala chuana kalve a alu ho har hle a alu hon khachu dar som nulam ani to a keichu kalamu hi lova in lukhup chungin kamu mengkar maya uchuana nena kanin kara hian do kana tan thingrem do kangin kanda a tukver tleng relchi da po tlabal to hi a oma uchuana chuan apuan thua chu a phela ngoi rengin amu ve tamaya reilo te a chuan kan hostel chu lungthila vom ang main bang chu arita tuara ka hlavin ka bing chuk tamaya helama local ro ti in o ka hria a uchuana chuan thingrem chu abeng dota khonge kan vodar vek te ang ti in an hau ve ta a keichu ka tho huaya reilo te a kamu hil ve ta a zinga chuan kan tho sanga chauka a thingpuite kan in khoma chuti lai chuan urang chuana hena chuan nizana thilri chuk kha enge ni angle ti in ka zota ani la chuan kan hlau wanga niang engdang soilo chuan uyani kha ti in min chang maya amak ka ti kher mai ti chuan puan thuwa te chu kan hantel sanga uchuana khuma chuan thi sena niak zungtang pali neya niak alo oma uchuana puan thuwa po chuan alo kai nuala tukvera po chuan thi a thlawa mak kan ti a kan guardian po kan hrila khua upa te kowin an en chianga upa ho chuan pheicham an ti hiani ang an ti ta a manla hian pheicham hi a om tak te reng em ni ang le he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak kan ron da zel do na ni